Kum 2025 October ni thum zing lam a ni a, Kerala-a Udumbanur khuaah chuan thil mak tak mai a thleng. Chulai hmun chu Idukki district a ni a, an khaw bul maia dilah chuan police divers te chu tui an rawn lut chiam mai a. Chung police tui lut mite chuan tui chhungah chuan eng emaw tak zawng an zawng a ni. Chuvang chuan khawtual mite chuan eng nge maw han tih chiah le tiin a rawn ngaihven luai luai mai a. An zavai mai chuan an chhan theih loh chu han inzawt sup sup mai. Chu dil chu a thuk em em mai a, fit sawm ruk vel lai ni tein sawi a ni. Chu mai bakah tui chu a vawt em em bawk si a, chutiang tui vawt leh thut lutuk tak maia tui chhung lut mite an rawn lut ta mai chuan khua mite chu a thawng hle mai a. Tui lut mite chuan an zawng uluk em em mai leh nghal a, eng nge maw han zawn chiah le? An thil zawn chu a pawimawh hle a nih chu a rinawm bawk si a. Chulaiah chuan tui lut mite chuan darkar engemaw chen chu hun an hmang ta si a. Khawtual mite chu an inbe ru sep sep mai, chulaiah chuan eng nge maw thleng ta ang le? Tichuan, tui chhung lut mite chuan rei fe mai han beih tawh hnuah chuan Police pakhat Afsol chuan phone a rawn chhar chhuk ta nawlh mai le. Chutia phone a rawn chhar chhuah takah chuan midangte chuan an lo lawmpui thiam hle mai a, mi tam tak chuan chu phone chu eng anga pawimawh nge a nih hre lovin an en duh viau mai. Afsol pawh chu hlim takin a au a, tichuan tui atang chuan a rawn chhuk ta a ni. A hlimzia an hmuhin khawtual mite pawh chuan chu phone chu thil tangkai tak a nih ngei chu han ring. A thiante lah chuan an lo lawmpui thiam em em mai a, an kua a biangah te chuan an lo muah vel. A lan dan maiah chuan phone pangai ve mai niin a lang a, amaherawh chu chu phone ah chuan thuruk tam tak a inzep a ni. Chu phone kaltlang chuan police te chuan thil tisualtu chu han man thei dawn a lo ni a, khawtul mute pawh chuan chu phone tangkai zia chu han hre ve ta a ni. Sam K. George chu kumin kum 2025 hian kum 50 paku upa a ni a. A naupang deuh hun lai chuan ani pawh hian duhthusam a ngah ve hle thin. Engineering College-ah chuan Engineer a zir a. A mak awm teh tawp e tiraw? Engineering College-ah chuan Engineering hna chu a zir a i ti mai ang hmiang. Hetah hian hriat zauna atan thil pakhat han zep lawk ta ila, Engineering tih hian thil chi hrang hrang a huam thei ang a, Engineering chungchangah chuan branch panga li panga bawr vel pawimawh tak tak an awm a, chungte chu Chemical Engineering te, Civil Engineering te, Electrical Engineering te mai bakah Mechanical Engineering te chu an ni. Chungte chuan field hrang hrang an nei leh a, Aerospace Engineering tih te, Biomedical Engineering tih te, Computer Engineering tih te, Environmental Engineering, Industrial Engineering, Materials Engineering, Software Engineering tih te, Robotic Engineering tih te, thil tam tak mai kha Engineering hnuaiah hian a awm a. Sam K. George-a'n Engineering a zir kan tih hian eng chiah nge a zir chu kan va hre lo va, amaherawh chu IT lamah hian a lo sang fal hle niin an sawi a. Chuvangin Electrical Engineering hi a zir niin a lang a ni. Tichuan, Engineering chu a zir zawh hnuah chuan Bangalore lamah hna thawk turin a kal ta a. Chuta hna thawh lai chuan hmeichhe hmangaih tak mai a va tawng. Tichuan reilotea an innei ta a ni awm e. Mahse, reilotea anni chu a inhau a inhau ta mai a. Tichuan inthen chu an tin tuah ta a ni. Sam chuan a nupui chu a ning ngang a niang chu. Tichuan thutlukna chu a siam ta a. A nupui chu thena kalsan vang vang chu a tum ta. Chumi hnuah chuan Kerala-ah chuan nun bul tan leh a tum a ni. Kerala a rawn thlen chuan Sam chuan hna a hmu zui leh mai a. Tichuan nun bul a tan chho leh ta. Chutah chuan a ngai teh bawkin ngaihzawng chu a nei ve leh a. Tun tuma a bialnu chu Jessie a ni. Jessie chu ani chuan a hmangaih hle niin a lang a. Tichuan hun rei fe mai an inkawp hnuah chuan Jessie nen chuan an innei leh ta a ni. A tirah chuan an nun dan pawh chu a pangai viau mai a. Inhmangaih takin hlim takin an leng dun vel a ni ber mai. An pahnih chuan hlim takin an cheng dun zel a. Mahse Jessie chuan Sam a awm dan chu a hrechiang tulh tulh a. A awm a nuam lo tulh tulh mai. Chu thil chu a hmaa Sam-a te nupa an lo inthen tawhna chu a ni. A hmain Sam khan nupui dang a nei tawh kan tih tawh kha. Khata an nupui nena an inthen chhan kha eng dang vang ni lovin Sam-a chu a nung vet vet em a tin ni. Jesse chuan Sam-a nunhluite chu a han chhui kir ta a. A hriat ngai loh tha tha te chu a hre chho ta zel. Chu chuan Jesse chu a ti rilru hah ta hle mai a. Sam chuan a hmain a hnathawhna hmunah chuan ngaihzawng tam tak a lo ngaizawng tawh thin a ni awm e. Nupui nei reng chung siin a funte chu a lo khai uai satliah lo a lo ni a. Mahse Jesse hnenah chuan Sam chuan a nupui chungchang chu tha lo tak takin a sawi thin. A nupui hmasa chu dawtin a puh nasa em em a, chu chuan Jesse chu a tih lawmin a tih rin tir theih a beisei a ni mahna. A nupui chuan nungchang tha lo tak a neih vanga inthen ni awmin Sam chuan Jesse hnenah chuan a insawi a. Mahse a nihna dik takah chuan Sam chu a nung vet vet em a tin ni. Sam-a'n Jesse hnena a thil sawi te chu dawt vek an ni a. Mahse Jesse chuan Sam chu a hmangaih em avangin a thusawi zawng zawng chu a ring vek si. Jesse chuan Sam chu a hmangaih satliah mai lo va, a tana khuanu ruak niin a ngai a ni. A dam chhung ni chhiar liampui atan Sam chu a duh miau a, chu chu Jesse thil tih sual lian ber mai chu ni ta ni. Sam chu a ring hle mai bawk si. An inneih hma chuan Sam a nunhlui te chu a hre chiang lo hle a, chuti chung chung chuan an innei chho ta a, an nupa nun pawh chu pangai tak chuan an hmang chho ve zel a, amaherawhchu Jesse chuan Sam a nihna dik tak chu a hre chho tan ta. Mahse mipa ler tawh nanai leng hi chu kum sawmsarih an pelh pawhin an ler an thulh chuang lo e an ti a, a dik a niang chu Sema pawh hian a ler a bansan thei lo. Hetiang ler leh hur thak lutuk hi chu an til laksak ila a reh ve mahna le. Mahse Sema til chu an laksak miau si lo a ni. Nupui nei reng chung si chuan hmeichhe dang dang chu a chhai kual a. Jesse hriat loh chuan hmeichhe tam tak chu a mutpui bawk. Jesse lah chuan han inthen ngawt chu a ngam bawk si lo. Chuvang chuan Sam chu hmun dangah hruai ta daih se a ziaawm te a beisei a. Sam-a chuan a nun dan a thlak theihna tur atan chuan eng pawh tih a huam a ni. Tichuan Jesse chuan Sam chu hmun danga insawnpuiah chuan a sawm ta a. Tichuan a ram pawnah an pahnih chuan hna han zawng ta. A ram pawna an awm chuan Sam chuan hmeichhe dang a ngaihtuah loh deuh Jesse chuan a beisei a ni. Chuti ram pawna hna han zawn takah chuan anni pahnih chuan Saudi Arabia hna tha tak mai an hmu ta a. Tichuan hlim takin nun bul tan thar turin Saudi Arabia chu han pan ta. A tir kum hnih khat bawr vel chu nun dan pangai takin an nung a, Sam pawh chuan ngaihzawng dang a buaipui hman lo. Tin chu mai bakah Saudi Arabia chu Muslim ho hmun a ni a, Muslim ho chu mipat hmeichhia chungchangah chuan an khirh hle. An hmeichhia te pawh chuti mai maia va ngaihzawn ngawt theih an ni lo. Saudi Arabia an awm lai hian anni pahnih chuan fapa an nei a, chumi hnuah chuan fanu an nei ve leh. Mahse kan sawi tak ang khan mi phahur thak lutuk chu an inthlak danglam hlei thei chuang lo. Kan sawi tak ang khan an awmna ram chu Saudi Arabia a ni a, chung lai velah chuan an dan leh hrai chu an lek khawng hle. Saudi Arabia hmeichhia te an zalen loh zia chu tam takin kan hre ve tho awm e. Amaherawh chu Muslim ram rau rauah chuan Saudi Arabia te Morocco te Turkey te chu an la ziawm viau a. Afghanistan-ah ngat zawng ni sela chu Sam pawh hian ngaihzawng a nei lo mai tur a nia. Saudi Arabia-ah takngial pawh Sam chuan ngaihzawng tur a la hmu tho mai. Tichuan Sam chuan Saudi Arabia hmeichhia chu a ngaizawng ta tlat mai a, chung thil chu Jesse chuan a hre lo thei si lo a ni. Sam lah chuan a sim hlei thei bawk si lo, a khai nung vet vet em mai a, tlaivar tukah pawh a mu puak tek tek reng mai thei a ni. Chuti chung chung chuan Jesse chu tha tak takin a bia. Nun dan pangai angin a nung hmiah hmiah mai. Tawngkam tha tak tak leh tawngkam ngainat awm tak takin a bia. Amah chu ngaihsak awm tak te chuan a han awm vel thin a, mahse Jesse chuan thil awm dan chu a hai chuang lo. Mi mawl a ni lova, a pasal awm dan chu engtik lai mai pawhin a chik kar bawk si. Chuti chung chung chuan ngawihah a tlak a, a pasal chu a inhauhpui duh chuang lo. Engtik ni emaw chuan a pasal chu a inthlak dah maw maw tiin a nghak fan fan mai a. Saudi Arabia te angah pawh ani chuan ngaihzawng a nei zel te a nih phei chuan India rama a rawn hawn hunah pawh ani chuan a sim lo ang tih chu Jesse chuan a hre chiang a, amaherawhchu Sam chu a hmangaih em avangin a inthlak hun chu a nghak hram hram a ni. Amaherawhchu Sam chu a inthlak thei ngang chuang lo. Tichuan Saudi Arabia an hnathawh hun chhung tur te chu a lo zo ta a, an chhungkua chuan hlim takin India ramah chuan a rawn let leh ta. Kerala ah bawk chuan a inbeng bel leh ta a. Kerala an rawn thlen ve leh chuan hna thar an hmu leh nghal ve ve. Tichuan an pahnih chuan in lian zet mai chu an sa dun a. Chu in an sakna atan chuan Jesse chuan 70% zet mai pawisa a tum a, chutih laiin Sam chuan 30% chauh a tum a ni. Mahse Jesse chuan chung thil chu a sawi buai duh chuang lo va, a mipa hmangaih tan chuan a engkim chu a hlan phal a, chu in pawh chu hlim takin an luah dun mai tur nia ngai a ni. Nupa kan ni a, a thawh tam leh thawh tlem kan lo awm a nih pawhin ka inhrethiam tur alawm a ti liam mai zel a. Rilru kheuh beuh nei lo takin a sumte chu chu insakna atan chuan a hmang hiau hiau mai. Chutih laiin Sam ve thung chuan za zela 30 chauh chu a hmang a. A hmang ka han ti tak nain a thawh kan ti zawk a ni ang chu. Tichuan hlim takin chu inah chuan an cheng dun leh ta, an fate pawh tunah chuan an lo lian ta viau a. Tichuan kum 20 zet chu a lo liam ta, chutih hun lai chuan Sam chuan Jesse chu a enkawl tha ta lo viau mai. Kan sawi tak angin Saudi Arabia pawh ngaihzawng a nei thei a nia, Sam chuan India rama a rawn let leh tak hnuah pawh chuan ngaihzawng neih chu a bansan inring em? A teuh lo mai. An fate pawh tunah chuan an lo puitling tawh a, an lo nula a, lehkha zir turin anni chu an awm bosan daih tawh. Chutianga an faten an awm loh san tak hnuah phei chuan Jesse chuan mal leh khawhar riauin a inhria. A pasal la hmangaih em em lah chuan ngaihzawng dang a neih san reng mai bawk si. Tichuan kum 2025, September ni 26 a ni a, zan dar kua bawr vel a ni. A fapa chuan Jesse chu rawn biak a tum a, hmun dangah awm tawh mah sela a fate hian Jesse chu nitin an rawn be thin a, a that leh that loh an rawn ngaihven reng thin a, ani hian a fate chu a hmangaih em avangin a fate pawhin Jesse chu an hmangaih em em a, nitin mai hian an rawn be ziah mai thin a ni. Chumi zan pawh chuan a fapa Australia awm chuan ani chu rawn biak a tum a, phone ah a rawn call. Jesse chuan a phone chu a la a, amaherawh chu a hmet tawp leh nghal daih mai. A fapa chuan Jesse chu a be thei ta lo a ni tih a hriatin network problem vang nia a ngai a, a nu awmna lamah chuan signal a chak tawk lo niin a ngai a ni. A nu chu biak a han tum ngial a, amaherawh chu a call chu tuman an chhang thei ta lo. Tichuan chu mi zan chuan a fapa chuan Jesse chu rawn be thei ta lo va, a fanu pawh chuan a rawn be thei chuang lo. A tuk zing khua lo var chuan a fate pahnih chuan Jesse chu an ngaihtuah ta hle mai a, an be tlang thei miau si lo a ni. A fanu pawh chuan message a rawn thawn a, WhatsApp lamah chuan biak a tum nasa viau a, Mahse, a nu chuan message pawh chu a sin chuang lo. Chutianga a nu an biak tlang thei lo vang chuan a pa chu biak an tum leh ta. A pa chuan an call chu a chhang a, amaherawh chu reilo teah phone chu dah leh mai. A pa chu biak an han tum ngial pawhin a pa chuan an call chu a la duh ta tlat lo mai a. A fate pahnih chuan an inah chuan thil dik lo a awm niin an ngai ta. An nu leh pate chu an ngaihtuah hle mai. An fate hian an pa khawsa zia chu an hria a, a awm dan phung chu a pa ngai lo a ni tih pawh an hria. A nu chu an ngaina zawk daih mai a. Tichuan an pahnih chuan an hlauthawng a, chuvang chuan a fapa zawk chuan Kerala-a a thianpa awm chu a va bia. An in lam chu a rang lama lo va enfiah turin a va ngen a ni. A nu biak an tum dan te, a pa biak an tum dan zawng zawng chu a va hrilh vek a. An inah chuan thil rapthlak tak a thleng ta em ni ang tih chu an ni ngaihdan chu a ni a. An thianpa hnenah pawh chuan chutiang ngaihven tur chuan an va ti a ni. An thianpa pawh chu a rang a rangin an in lamah chuan a va kal ta nghal a. Tichuan, an gate chu a va thlen chuan gate chu pawn lamah chuan a lo inkalh a, inchhung chu a lo reh thiap mai. Gate a va thlen hun lai hi chawhnu lampang han ti ila chhun lai a ni mah zawk ang chu, dar 12 leh chanve bawr vel a ni a. Inchhung lam chu a reh thiap a, tumah an awm lo niin a lang a, mihring han kal vel emaw han che zeuh hmuh tur a awm lo a ni. Jesse pawh chu a au nasa viau a, Amaherawh chu Jesse chuan a rawn chhang ta si lo. Tichuan a fapa thianpa chu a ngaih a tha ta lo va, inchhungah chuan amah mai a lut lovin police te chu call ta a ni. Reiloteah police te pawh an rawn thleng zui nghal mai a. Police officer te chuan gate chu hawngin inchhung chu an rap lut nghal. Inchhunga an luh chuan thil awm dan chu a dik tawk lo a ni tih pawh an man thiam mai. Inchhunga an han luh chuan hmarcha dip rim chu a lo nam rum rum mai a. An hnar chu hupin an khuh bawrh bawrh mai. Dawhkanah chuan towel inthlep a lo awm a. Choka lamah chuan no lo keh rum mai chu an va hmu bawk a. Inchhung chu an han dap kual viau tak nain Sam George emaw Jesse George emaw chu hmuh tur an awm chuang lo a ni. Police ten inchhung awm dan an han hmuh tang chuan thil dik lo a awm niin an ngai ta a, chuvang chuan chulai hmunah chuan investigation ti turin ruahmanna an siam a, investigation pawh an kalpui zui nghal. Jesse fapa chu Australia A awm a ni kan tih tawh kha. Australia Jesse fapa awm chu han zu call nghal a, tichuan a hnen atang chuan a pa number chu an la ta a, Sam George chu biak an tum a ni. Tun tuma police ten Sam-a an han biak takah chuan Sam pawh chuan call chu a lo chhang ve teh mial a. Police te chuan zawhna zawh an han tum a, han dawp an tum viau mai. Mahse Sam chu a tawng tha duh tlat lo. Pawnah ka awm rih a, nakinah ka inbe mai dawn nia tiin an tawng chu bung tak takin a lo chhang a, Police te chu thawhpui a tum loh hmel viau a ni. Amaherawh chu Police te chuan Sam George chu chuti mai mai chhuah chu an tum hauh lo. Police te chuan chulai hmun chu tlawh pawh phal lovin an siam zui ta nghal a. Forensic team te pawh chu chulai hmunah chuan an ko lut nghal bawk a ni. Investigation an han tih chhoh takah chuan thil mak danglam tak chu han hre chho ta. An inchhunga cctv camera zawng zawng chu a lo in off vek mai a. A recording footage te pawh chu an han check. Amaherawh chu chu footage a dar 10 leh chanve atanga Dar 12 leh a chanve inkar chu a lo bo daih mai. Chumi chu September ni 26 zan a mi kha a ni a. A fapain Jesse a rawn call hnu lawk a thil thleng a ni. Chung hun lai chuan Sam chuan in chu a rawn lut ngei niin a lang a. Tichuan police te chuan khawiah nge i nupui hi awm tiin Sam chuan dawp tan ta a ni. Sam chuan a awmna ka hre lo a lo ti mauh mai a. A thiante inah a kal pawh a ni maithei a la ti zui. Mahse police te chuan thu dik hriat chhuah ngei an tum a ni. Jesse hi i nupui a ni a, rei tak in a rawn hawn loh chuan a awmna chu hre tur i ni an ti mauh mai. Engvangin nge amah chu biak pawi tum loh tiin an dawp a. Mahse Sam chuan in hrangah kan chenna rei tawh lawm a lo ti mauh mai. In khatah kan cheng tak nain kan cheng dun tawh lo tiin a lo sawi a. Inchung inhnuaiah chuan an lo cheng tawh ni awm e. Sam chu inchungah a cheng a, chutih laiin Jesse chu inhnuai lamah a lo cheng a ni awm a. Innei reng chung siin inthen hlei thei chuang bawk si lovin an lo awm hrang tawh a lo ni. Chuvang chuan police te chuan Sam chu an ringhlel leh zul ta a ni. Tichuan, investigation chu an kal chhoh pui ta zel a, September ni 28 zing lam a lo ni ta. Police te chuan thu mum an la nei thei chiang lo. Sam chu inpuan duh miau lo vangin finfiahna an zawng zel a, an thenawm te cctv te pawh chu an check ta zel. Chutah chuan finfiahna pawimawh tak mai chu an hmu ta a ni. September ni 26 zan dar 11 leh minute 42 velah chuan Sam George-a car chuan an in chu a chhuahsan niin a lang a. Tichuan zinglam dar hnih leh minute sawm bawr velah chuan Sam George-a car tho chu in lamah chuan a rawn let leh tih a lo lang bawk a. Chuti a nih chuan chung lai darkar hnih darkar thum bawr velah chuan khawiah nge Sam George-a chu a va kal tak ang le? Tichuan police te chuan Sam George-a chu zawhna zawh turin police station-ah chuan an ko ta a. Sam chuan theihpa tawpin han phat mar chu a tum ve ngial. A insawi dan chuan kha mizan khan a rilru a pik deuh a, Intih thawven nan khalai hmun tang khan a inkhalh chhuk ta tih a sawi a, hla tak mai va tlanin thui fe mai a tlan hnuah chuan a ziawm tak deuh hnuah in lamah chuan a rawn tlan let leh ta tih police te chu a hrilh a ni. Tin chu mai bakah Jesse awmna chu a hriat loh thu a sawi a, Jesse chu a laizawn nu hnenah a kal a niang chu te ti vel. Tichuan police te chuan Jesse laizawn nu chu han va be ta a, amaherawh chu a laizawn nu chuan Jesse chu a rawn kal lo tih lo sawi si. Tichuan Sam a thusawi te chu police te chuan an ringhlel leh zul ta a ni. Jesse laizawn nu chuan Jesse nen chuan ni awma zat a inhmu tawh lo tih lo sawi bawk a. Tichuan Police te chuan September ni 29 ah chuan Forensic team te chu Sema te inah chuan an ko leh ta a. A in leh chheh vel bakah Sema car chu uluk mang ta raiin Police te chuan an dap ta a ni. Chuti a car a han check chian takah chuan an rinhlelhna chu a lo dik ta tlat mai. Sema car chhungah chuan thisen hnuhma an hmu ta a, tin chu mai bakah sam te pawh an hmu a ni. Chung finfiahna te chu laboratory lamah chhun an thawn ta a, police te chuan chung sam te leh thisen te chu tu thisen nge tih leh tu sam nge tih an zir chiang ta a ni. Tin chuti mai chuan police te chuan hna an thawk tawp ngawt lo va, hna chu an la thawh chhunzawm zel. Jesse fa pawh chu zawhna zawh an ni a. Jesse fapa upa zawk chuan a nu chu biak an tum nasa hle tih a sawi a. Amaherawh chu anni chuan nu ber chu an call tlang thei tlat si lo. A hma lawk September ni 26 zan Daria leh min 47 ah chuan Jesse chuan ani chu message a rawn thawn a. A buai deuh thu leh nakin lawkah a rawn biak tur thu a fapa chu rawn hrilh a ni. Amaherawh chu chumi hnuah chuan anni chu message a rawn thawn ta lo a, chu mai bakah call pawh a rawn call ta lo. A insawi dan chuan rei vak lo hnuah a fapa chu rawn be tur angin a insawi a, mahse rawn biak chu sawi loh message tak ngil pawh a thawn lo a, chumi zan zankhua chuan a rawn biak loh bakah a tuk nileng pawh chuan a be ta si lo. Tunah phei chuan September ni ruk atanga rawn be lo kha September ni 29 lai a ni tawh bawk si. A nu chungah chuan thil tha lo tak a thleng a ni ang tih chu a rin thiam theih ta a. Police te hnenah chuan a fapa chuan a rin dan chuan a nu chunga thil thleng chu September ni 26 zan dar kaw hnu lama thil thleng niin a rin thu a sawi a. Chu thil chu police te pawhin a an rin dan ve tho a ni. Tichuan police te chuan Jesse phone chu an han chhui chho ta a. A last scene chu MG University bulah chuan a ni tlat mai. Tichuan Jesse chu police te chuan an zawng ta zel a. Chutia police tena Jesse an zawn vel lai chuan mi thenkhat chuan Udumbanor Valley ah chuan hmeichhe thawmhnaw leh chapal te an hmuh thu an rawn thlen ta a. Chung lai bawr vel Udumbanor bawr vel chu kham chhengchhe tak tak mai a ni a. Keinina kurung kan tih ang chi te, sap hoina Kenyan kan tih ang chi jo chu chutiang tlangram chhengchhe tak tak lui ruam thuk tak tak mai awmna chu ni. Tichuan October ni hnih kumin kum 2025 zing lamah chuan police te chuan Udumbanor Valley chun va thleng ta a. Chung lamah chuan mulukawlh chu han vir mup mup mai leh nghal. Chuvang chuan chung tlang ram kar velah chuan ruang chu a awm ngei niin a lang ta a. Chung tlang leh ruam vel chu police te chuan an dap tan ta a ni. Thui pawh an zawn hma chuan hnim buk karah hian hmeichhe chapal chu an hmu a. Chu bakah thawmhnaw thenkhat an hmu bawk. Chung lai vel chu chirh dup hmun niin mihring ke hniak te pawh police te chuan an hmu zui. Rei vak loah chuan hmeichhe ruang chu an hmu ta a ni. Ruang chu han en chian chuan Jesse ruang chu a lo ni ngei mai a. Chung lai vel chu police te chuan an zawng uluk viau nain a phone chu an zawng hmu zo chuang lo. Chung lai bawr vel chu an zawn ngial pawh an hmuh zawh tak si lo avang chuan dil bawr velah chuan a awm a nih an ring ta a. Dilah chuan phone chu an zawng tan ta. Amaherawh chu chu dil chu a thuk em em mai a, a tui a vawt bawk si. Tui chhung lut mite chu an ko ta ngawt a. Sawi tak angin chu lai dil chu fit 60 bawr vela thuk a ni kan tih tawh kha. Tui lut mite chuan an hna chu an tan ta. Darkar engemaw zat tui chhung an luh tak hnuah chuan an zinga pakhat chuan mobile phone chu rawn la chhuk ta a ni. Chu phone chu Jesse phone ngei mai chu ni tih police te chuan an finfiah a. Chuti nih chuan Sam chu inpuang lo eng ang pawh ni sela, Jesse phone chuan thil tam tak a hrilh theih police te chuan an beisei. Tichuan a rang thei ang berin police te chuan phone chu forensic lab lamah chuan an thawn ta a. A data delete tawh zawng zawng te pawh chu an la chhuak ta vek a. Data kan han ti mai ang a, data kan ti liam puat mai lo ang chu. A phone chhunga thil awm zawng zawng chu uluk mang ta raiin a han chhui ta a. A call list te, a message te, a phone a thlalak leh thil pawimawh awm zawng zawng chu police te chuan an la chhuak vek a ni. An case atan chuan chu thil chuan a tanpui ngeiin an ring a. An rin ang ngeiin chu phone chuan anni chu a tanpui nasa hle. Chu phone kaltlang chuan September ni 26 zan dar 11 leh minute 42 ah. Sam George chuan in a chhuahsan tih an hre thei a. Chutia a tlan chhuah rual chuan a car chhungah chuan Jesse phone chu a dah a ni tih a hriat mai a, a phone signal kal vel dan atangin thil engkim chu an chhui chhuak thei. Udumbanor area Udupi road ah chuan anni chu an kal tih chiang a. Car khan Sam chuan Jesse chu a phur chhuak ngei a ni tih hriat mai. Jesse phone atang chuan message tam tawk tak mai chu police te chuan an hmu chhuak a. Chutah chuan thil nihna dik tak chu a rawn lang chhuak tan ta a ni. Jesse thattu chu tu dang ni loin a pasal Sam-a ngei chu niin a lang ta a. Jesse chuan a thiante hnenah chuan an inbawr vel boruak nawm loh zia chu a lo hrilh thin. A pasal khawsak zia mak danglam tak tak te chu a thiante chu hrilh a. A pasal chu tunah chuan a hlau tawh a ni tih te pawh a hrilh bawk. A phone an hmu chhuak kher kher chu police te tan chuan thil tha tak mai a ni a, chu case chu phone an hmuh chhuah atang chuan an ching fel thuai dawn niin a lang ta a ni. Police te chuan Sam George chu an han dawp a, finfiahna an neih hrang hrang te chu Sam George-a chhimbu dawi nan chuan an hmang ta a. Chutianga thiam tak maia a han veh thlem vel chhoh takah chuan Sam George pawh chu a inpuang lo thei ta lo a, thu dik chu a lo lang chhuak ta a ni. Sam George-a thusawite chuan midangte chu a thawng em em a. Sam George chuan kum sawmnga pakua a nih tawh hnuah pawh chuan MG University-ah chuan inziah duh leh hram a tum a. Ani chuan yoga zir a duh vanga inziak lut duh niin a insawi. Chu college-a a kal duh chhan chu yoga zir a duh vang chu a nih rualin a nihna dik tak zawkah chuan hmeichhe tam tak bula han khawsak vel a, hmeichhe hmeltha tak tak mai han hmu a, ngan ngaihzawn vel chu a duh vang a ni ber a. A duang ngei chuan chulai hmuna Iran nu chu a va thlem thlu thei ta a ni. Chu college a zawm tirh chuan Sanders chuan Nupui nei lai a nih chu a zep tlat a, kawppui nei lo angin a insawi a, a insawi dan chuan kawppui tur a rawn zawng pah niin a insawi a ni. Kum sawmnga pakua zeta upa ni tawh mahsela inchei peih tak mai a lo ni bawk nen, hmeichhe thenkhat chuan a ni chu an duh ru tan ta a. Iran nula chu a zunah chuan a uai ta a ni. Tichuan zawimuangin anni pahnih chu an inngainain an inkawp chho ta a. Tun hma pawhin Sam chuan inah chuan hmeichhe dang a rawn hruai lut fo tawh thin a, inchung lamah chuan a awm avangin inchung lamah chuan a khawsak pui mai thin. Jesse lah chuan ngawi rengin a lo en liam ve zel mai bawk a. Mahse tawrh zawh loh hun a thleng ta a ni. I bulah hian ka cheng duh tawh lo, inthen mai ang tiin inthenpuiah chuan a sawm a. Chu thu a hriat chuan Sam chu thin a rim ta a ni. Anni pahnih chu an inmil miah lo va, A inthen pawh chu a awm viau mai. Amaherawh chu an inthen a nih chuan Sema chuan a chang tlem zawk dawn a ni tih a inhria. Chu insakna atan chuan kan sawi tak ang khan Jesse chuan Zazela sawmsarih zet mai a thawh a, Sam chuan Zazela sawmthum chauh a thawh a ni. Tin chu mai bakah an inthen dan turah chuan ngaihzawng nei avanga inthen tur an ni a, Sam chuan hmeichhia a nih angin Jesse chu chawmna a pek ngei a ngai dawn bawk. An inthen a nih chuan a hmeichhe tan chuan a hlawk zawk dawn a, a mipa tan chuan inthen chu channa a ni. A in leh lo pawh chu Sam chuan a chan thei a ni tih a inhre chiang em em a, chuvang chuan Jesse chu chan a tum lo hrim hrim. Inthen chu Sam chuan a duh lo a ni. Chutiang thu a hriat takah chuan Sam chuan ruahmanna tenawm tak chu siam chho ta a. Jesse chu dah bo hmak mai duh ta a ni. Jesse chu tih thinrim zual a duh vangin inah chuan hmeichhe tam tak chu a rawn hruai ta fo mai a. Jesse thinrim hun chu a nghak ran mai. A thinrimna chu a tan hlawkna a nih thei a beisei a. Heti hun lai hian Sam chuan Udumbanor-ah chuan hmun reh tak mai ruang han theh thangna mai tur awm ang chu a lo va dap a. Chulai hmun chu an in atang chuan kilometre 60 zet mai a hla a ni. Chulai hmun chu tlang leh ruamin a khat a ni ber mai a, chulai bulah chuan dil a awm bawk. Chu dil ah chu a thuk em em mai a, mi tam tak tan a limawng chu zu thlen ngaihna a awm lo. Jesse a thah hma ni sawmpanga bawr velah khan chulai hmunah chuan nilengin hun a va hmang a, mipui chet vel dan chu a va thlir uluk hle a ni. Chung lai vela mite chu zawhna a zawt uluk em em a, zanah midang an rawn kal ngai em tiin a zawt bawk a. Khawtual mite chuan zanah chuan chung laiah chuan kal chi a nih loh thu an lo hrilh. Chu thu a hriat chuan Sam chu a nui ru var var mai. Chulai hmunah chuan Jesse chu dah bo a rilruk ta. In lamah emaw a that ang a, chulai room-ah chuan a ruang chu a paih mai dawn a ni. A tih tur awm chhun chu hun remchang nghah chu ni mai. Tichuan September ni 26 zanah chuan ina a rawn haw hnuah chuan chu thil chu a ti hlawhtling ta a. He mi zan hian Iran nu nen khan in lamah chuan an haw a ni. Chumi tum chuan Jesse chu lo thinrim hle mai a. Chutianga hmeichhe dang hruai luh reng chu Jesse chuan a lo phal lo. Iran nu awm lai reng chuan Jesse chuan a pasal chu hau a, an pahnih chuan a inhnial ta a ni. Sam chuan Iran nu chu inchung lamah chuan a chauh tir a, Tichuan Sam leh Jesse te chu inhnuaiah chuan an awm ta a. An pahnih chuan a inhau zui, chutia inhauh lai tak chuan Sam chuan a ruka a pai. Hmarcha dip a phu a phuh chi hmang chuan Jesse hmai chu a phuh ta vak mai a. Hmarcha chuan Jesse hmai chu a phuh rual rual chuan Jesse na tur chu a au rawng rawng mai. A rang a rangin tui dehna lamah a kal nghal a, a hmai chu phih nghal bawrh bawrh mai hi a tum a ni. Mahse hnung lamah chuan Sam chuan a rawn um zui a, towel chu rawn kengin towel hmang chuan Jesse chu a rek hlum zui ta. Chumi hnuah chuan room ah chuan a han thu ren rawn a. Tichuan chumi ni leng chuan a bialnu nen chuan inchung lamah chuan an khawsa dun ta a ni. A bialnu bulah chuan engmah thleng lo ang maiin a awm a. Jesse rung chu khamah chuan a va paih ta daih mai a ni. Dila khan a phone pawh chu paih lut bawk a, Dila phone a paih luh hi Dila phone a paih luh hi midangte chuan an hre hauh lo a, amaherawh chu an rin thuin chu dil chu an dap fuh palh liau liau a ni. Tunah chuan police te chuan Jesse a tha vangin Sam chu an man ta a, court ah a chungchang ngaihven turin an hruai ta a, court hian engtiangin nge a chungthu a lo rem kan hre ta lo va. Tunah kum 54 a upa a ni tawh a, zelah chuan a lo berah kum 25 pawh hmang se la, a rawn chhuah meuh chuan a nung vet vet tawh viau loin a rinawm a. A lo berah kum 85 bawr vel chu ni rinawm tawh a, chutih hunah pawh a la nung viau a nih vaih zawngin u nei nunga nunga khawl hring te kha in lo ti reu reu ang e, a nung vak lo hei chu a nun dan hi dik lo hrim hrim, a nung fuh lo a ni. Nung fuh lo a, i ti zawk ang aw. Awle, vawiin kan case atan chuan kha tih zawng kha ni mai teh se. A tawp thleng lo ngaihthlak zawh vangin ka lawm a, lo dam ula lo hrisel ula. Pathian in rem a tih chuan video dang nen inhmu leh thui kan tum dawn nia.